chuan he Thlai hi Saint Maria Road project veng voin chu kan Nuteii te bula kavakala he ta hian traffic point bula hianin kan dawr hi oma hei dawr manager ani momo nuaya kan Nuteii han chan hei hi kan momo siam khan ya oi camera stand thar kan ya ma se ka ron king lo min sha thiam mai ru o ka subscriber du tak te u chan hei hi hero chan he ta yan customer how kan thu an thut na nia ma sen la shi law hei i kan siam zau chia i nakina tlai lam vela lo omang chu hi kan decorate ta na nia thingpui dawr mai ani momo te jado te chuan coffee te chuan momo kha soi to emo momo te chuan i spiral potato te kan siama chuan thil dang te kan la siam don ani min lo dawr thin don nia a location hi hei Parkawn traffic point a hian oma chu min lo dawr thin don nia chuan he ta hianin dawr hrang te om khoma chuan he Thlai hi Saint Maria Road project veng sports stadium le veng lai kalna kong ero in tar ki in hmu dan sha thiam ani mai ti khan kon so ta so project veng kalna chung he ta hian DC banglo en zia kola ku ta khwanin ya chon he ta hianin dawr hrang te lo oma ku ta khwanin chuanin i kolusip shim hi akhwa hi nuama azol boka in lau zin huna helai kan dawra hianin in lau chol don nia voin chu kan Nuteii te ka va puye ka tia kanau te school an kala teachers day manga hi kan coffee le kan thingpui pi sap tongin pi an tiang chi kho chang kha nia hey cho ke reu le tu ve pi ania mi lo tong kan te he Thlai hi voin chu puri sabji ka siama oi en te u khu tel khu hei momo kan chuang mui lum tok mà chắc không được gì đâu như tự mình đâu chuan val puya le ram hero i anita nia voin chu kan Nuteii a Thlai chin hau kan thlir hau don ani a Thlai chi hrang a chinga ma se ka hresing lova ka hria chhun ka lo soi don ni tuna in hmu mek hi sap marcha king chilli an tiang kha nia ara tam reuh phian ama se kan lo zau chi a hei thareuh khop mai kamana marcha ka ngam vak lo nia chuan hei dragon fruit kan tiang te kha nia chuan leng ser le purun sen ani boka sen lo te a chinga chuan i dol te mai an te chi hrang a ching ta ni va chuak pe lawa ti hianin i kan la top ani chuan heta hianin bokbon kung te oma bon lo te tam mai ka soi seng lo chuanin ka channel te hi min lo thlir sak chhun zom zel ula ka ngen le chu ni in zawai in min lo thlir sak le ru o hei in hmuang hian Thlai sangha ka chhuma ti hian
tomato nen ka chhuma tui hmel reuh phiana ma se hei hi phui hnam ka tlak boka chuan chaw ka chhuma tui dawn khawp mai khu sen suak mai ma se tlaiah chaw ka eia tui vak chuang lau ma se ka rong bol hrim hrim hi chu tui ka ti thin ke chu man in fak ani mai ka sanga chhuma ka tel tur ba khor kha ka vala dawna hei tihian a lian kha ka thlanga i tihian ka sika a lian ho ka zong ta ni tihian ka sika ma se a lian khan lo tam lo lutuka tihian ka la khawma a tam vak po angai lo i kha sanga chu thang ta a rim ti re nan khan ka hmang dawna chu chu ka Nuteii huana mi ka ti top tihian ka vala a ka channel te hi min lo hlut sak a ka lawm khawp mai comment te ka lo hmu a ka lawm lutuk ania o midang ten tihian edit thatawk tawkin an rawn vlog ka ke chu edit dan pawh ka thiam lawa ma se min lo hre thiam hram dawn nia hei a ho thei sia ka thil rawn post te hi ma se kanin pui ton na nia min lo hre thiam dawn nia chaw ka eita a tui lo lutuk ka chaw me siam ku ma se tui ka ti thau ke chuan khati chin kha ni se in zawai in mang tha mut tui ule